Ka nu thlahrang hmuh bai la lawmpui hrah sel. He thu hi ka nu min hrilh a ni a, a sawi ka la hriat ang angin ka rawn tarlang dawn a ni. Kan khua Aiduzawla kan awm lai chuan tui hi a harsa em em thin a, tuikhur a tlem bawk si a, kan in atanga tuikhur hnai ber chu Pialtlep tuikhur kan ti mai a, lungpui lian tak tak leh Lungphek hlai tak tak hi tuikhur bul velah chuan a awm teuh mai a, fur lai leh tui tam lai chuan insukna atan pawh hmun nuam tak a ni a, thal a lo thlen erawh hi chuan tui hna te a lo tlem a, insuk erawh phal a ni ngai lo a ni. Chumi kumah phei chuan khua sangin thal hun chhung a rei em em mai a, tui harsat dan chu a na men lo hle mai a, kan la chhang che bawk si a, i pa lah sumdawng a ni a, a zin chhuak reng bawk si a. I u te lah tui han chawi rual an la ni bawk si lo, bawng eng emaw zat enkawl tur kan vulh ve bawk a, ka mang hi ang thei khawp mai a, chaw chhumna tur te hi kan nghei lek lek reng mai a, chutihna ka lai chuan kan tuikhur tlan ve berah chuan zan lamah tui chawi tura kal ten thlahrang an hmuh thin thu chu a khawkhah chuan a khat ta nuaih nuaih mai lehnghal. Kei nu chhangchhia duh hun huna tui chawi tui chawi ve thei lo. Mi mut reh lai changa chawi ve chang chang thin tan phei chuan a mang an thlak ta ngei mai a. Engtin chuan nge maw kan awm ve tak ang le? Tuikhur dang lah chu veng mawngah leh khaw pawnah daih mai a awm si a. Chu lah chu duh hun hunah chawi tur chu awm chuang bawk si lo va. Ngaihtuahna hi a bing mup mup mai a. I pa tal awm se chuan a tih dan kawng kawng pawh a awm tur a nia le. Hlauh ang ngei ngei chuan kan tui neih sa chu kan hmang zo chu a ni ta der mai si a, engtin chuan kan ti dawn ni maw tiin ka inngaihtuah buai nasa mai a, chhunah lah tuikang nghak lah chu an tam thei si a, kei chhangchhia duh hun huna tuikang pawh nghak ve thei lo tan chuan rilruin ar bo a zawng ta ruai ruai mai le. Chutia nu chang ve zet si, tui nei lo tawpa han awm lah chu thil ni thei ni bawk lo va, zanriah eirawngbawlna chu kan la nei hram hram a, a tuk zing eirawngbawlna tur erawh chu ngaihtuah chhuah dan a vang ta kher mai le. Zan a lo ni a, mut a lo hun chuan ring rilru pangkhing tak chuan kan mu ve ta ren rawn a, mut erawh a chhuak lo kher mai a, zan a rei tulh tulh a, ka harh tulh tulh emaw tih mai turin kan tui nei lo chu ka eng tawh va. Thlaral lam pawh a rawn lang leh ta tihah chuan khawnge maw nutling zet si zing eirawngbawlna tur nei lova awm ngawt thu a awm lo ve tiin ka tho chhuak ta hlawl mai a. Tuium ka phur a, thlaeng hnuaiah chuan tuikhur lam pan chuan ka kal ta tawp mai a ni. Tuikhur lan theihna hmun kan thlen chuan tuikhur chu kan thlir hmasa te te phawt a, ka va han phu chiang teh reng em. Tuikhur ko tlangah ngei mai chuan Pitar Zangkul khin khen hi a lo thu tung ruau mai a nih chu. Ka hmul thi te chu a ding sung sungin ka inhria. Ka nen chiang thin, ka mit vai a ni ang e tiin ka mit te chu ka nuai a, a ngai reng bawk si. Kir leh mai tur em ni ang tiin kan inkhap ren rawn a, mahse kan tui neih loh zia hre chiang tu ka ni bawk si a, mang chu ang ve duh khawp mai. Engtin chuan ka ti dawn ni maw ka ti a, a tawpah chuan khawnge pawh phei rawh ila insual a ngai ta ni leh Peter Nanana chu ka hneh ve em em ang, eng anga thlahrang pawh ni rawh se. Ka fate rilṭam tui halan thei ai chuan tiin rilru chu ka siam fel a, tui khurawmna lam chu ka pan phei ta dawr dawr mai. Tui khurawmna ka pan lai pawh chuan meng ṭha ngam mang lovin ka kal ni berin ka hria. Insual peih sa deuh a kal kha ka ni a, tui khur ka va thlen chuan mak tak maiin chu pitar te chu bo ta daih mai le. Hmanhmawh tak mai chuan tui chu ka thal sawk sawk a, tui thal pah chuan ka hawi kual reng bawk a, Tumah ka hmu bawk si lo. Tuium phur chung chuan hmanhmawh tawkin ka haw leh nghal a. Kal lama ka dinna ngaiah chuan kan ding leh a, tuikhur kan en let leh chiah chuan Pitar te bawk chu a lo thu leh ta vang mai bawk si a. A mak hi ka ti em em mai a. Ka en reng lai chuan chu Pitar te chu a che miah lo tih ka hre thei a. Khawnge he thil hi enge nih ka fiah dawn a ni. Khawtlangin zan lamah tui chawi pawh kan ngam lo a nia, hriat chhuah kan tum teh ang tiin ka let leh ta ngat a, kan hawi kual deuh a, chumi tuikhur bulah chuan lungpui tawhlawt lian deuh mai hi a awm a, chu lungpui tawhlawt bula kan awm chiah chuan Peter te pawh chu ka hmu ve leh ta chiah mai a, khawvar dawna thlaral lam lo lang khan chu lungpui chu a chhun fuh chiah khan tuikhur ko tlanga Peter thu ang chiah chiahin a thla chu a lo lang thin tih ka hrethiam a, khawtlangin kan hlauh leh Thlahrang awm ang hial an lo sawi chu ka hmu chhuak ta a ni. Chumi zanah chuan lungmuang takin tui chu ka chawi ta a ni. He thu min hrilh chhan chu zan thim ka hlauh thin vang leh ka dawi theih thin vang a ni ti hian a sawi chhunzawm a. Thla hrang sawia kan sawi thin tam tak hi dawi ze vang leh kan fiah ngam loh vang a lo ni fo thin a, han fiah hi chuan thil ho te lo ni leh thin a ti a ni. Hei hi ka nu min boral san ta hriat reng nan ka hlan nghal e. Will o' the Wisps by Tharte the Mystic Boss Will o' the Wisps tih hi khualzin hovin zana eng thlawk an hmuh thin a ni a, Mizo ten chau mai chher chhi kan tih nen pawh hian in anna awm ve deuh. A tlangpuiin chilh leh dum hmun chung zawnah an hmu ber thin a. Khawn var phe deuh hlep hlep ang thin khawp mai a, a bula va kal hnaih chuan a bo daih thinin an sawi a, amaherawh chu he thil hi hming hrang hrang an phu a, Jack O Lantern, Fire Lantern, Hinky Punk leh Hobby Lantern tih te in English folklore leh European folklore ah te hmuh tur a awm a, Will O the Wisps tih hi hmeichher tana hmawlh tel khawm tih atang leh Willow the Torch tih atanga lak chhuan a ni a, Jack of the Lantern tih nen pawh hian awmze thuhmun deuh tho a ni. United States ah chuan Spook Light, Ghost Light leh Orbs tih te in folklorist leh paranormal enthusiast lam te chuan an sawi mai thin a ni. Will o' the Wisps tih hi fairies emaw elemental spirits emaw niin an ring ve bawk thin a. Kum zabi sawm pakuana Denhan Trek-a Hobilantran tih ah khan chiang takin a lang a, thlanmualah an hmuh chuan Ghost Candle tiin an sawi a, hei pawh hi Denhan Trek-a a lan dan a ni a. Will o' the Wisps tih leh Jack o' Lantern tih pawh hi etiological folktales an hrilhfiah a ni a, Ireland, Scotland, England, Wales, Appalachia leh Newfoundland ah te chuan sawi dan hrang hrang a awm bawk. Chung thawnthu ah chuan Will emaw Jack emaw chu a thil tihsual avangin chirh dum hmun huai ni turin eng pek a ni a, Fairies Dictionary ah chuan Will chu thir chhertu a ni a, Will chu blacksmith ngeiawm tak a ni a, Saint Peter khan vanram gate luhka a luh theih nan Will chu chance pawh tum hnih ngawt a pe a ni. Mahse a nun chu a tha thei chuang hauh lo va, chuvang chuan Will chu khawvelah vak vai turin a chung thu rel a ni ta a ni. Ramhuai lo kal a, Will hnenah a taksa tih hlum nan ramhuai chuan lung alh thei vam tha tak pakhat a pe a, chu chu khualzin mawl deuh ho chirhdum hmuna a hruai bo thinna eng kha a ni a. Irish version ah thung chuan Drunk Jack tih leh Stingy Jack tiin an sawi a, ani chuan ramhuai in remsiam pui a, a thlarau chu ramhuai hnenah a hlan a, a zum an ba ramhuaiin a rawn sak thung a ni. A hun a lo thleng a, Drunk Jack-a thlarau la turin ramhuai an rawn kal a, mahse Jack-a'n ramhuai chu tih derin thingkung a lawn tir a, hnuai lamah cross a lo ziah khalh hmiah mai a, an inremsiam leh a, Thingkung atanga a chhuk leh theih nan ramhuai chuan Jack-a ba chu a ngaidam ta a ni. Mahse, tawpah Jack chu meidil fang turin tih luih tir a ni a. Tin, chutah chuan awmna hmun tur a dil a, ramhuaiin phuba lakna leh thungrulna atan Jack-a dilna chu a lo hnawl daih a. Mahse, thil thlawn pek atan Jack-a chu meidilah meiling pek a ni a. Chu meiling chu Jack chuan mi hruai bo nan a hmang thin a. Chu bakah chuan Jack-a chuan. An ṭam bul bawk a ker awngah meiling chu a dah a, khawn varah a hmang ta ṭhin an ti a ni. European folklore ah chuan heng light thlawk an hmuh ṭhin ho hi mithi thlarau thawk mithi thlarau thlawk te, fairies te leh supernatural te an ni a, khualzin lo kal te chu hruai kawi a, thihna khura hruai luh an tum ṭhin a ni. Eng thlawk an hmuh ṭhin te chu kum zabi sawmpakua leh 20 hun laia Rel uai hnathawk thi ta te thlarau niin mi thenkhat chuan an ngai tlat thin a, a chang a chang chuan light thlawk thin chu baptisma chang ve lo ho thlarau leh nauseng pianhlima thi ta te thlarau meidil leh vanram inkara tangkhang ta te nia ngai an awm leh bawk a. Sweden ah chuan hetiang eng thlawk hi baptisma la chang lo te thlarau a ni a. Baptisma chan beisein khualzin te chu tui awmna lamah a hruai thin in an ngai a, tin a rin dan pawh a inpersan nasa khawp mai. Danish, Finnish, Swedish, Estonians, Latvians, Lithuanians leh hnam dang dang te chuan Will o' the Wisps thlawk hian a hnuai lam lei thuk takah rohlu a entir e an lo ti ve bawk thin a, an rin danin tuemaw in lei hnuai thuk takah rohlu a thuk ru a. Saint Saint John's Day ah chauh rohlu chu phawrh turin a thawk ru ni. Will o' the Wisps chu rohlu thuruk awmna hmun dik tak amah ngeina lak theih huna a hriat leh theih nana a siam a ni a. Finnish mythology ah pawh Arnivalki an ti a, chu chu kum tluan a chhum lo chat lova alh thin niin Will o' the Wisps pawh a awm nghal bawk a, chu chu Fairy Gold inphum awmna hmun hriat theihna ber niin an sawi a, mahse rohlu zawngtuten rohlu an hmuh theih loh nan thil mak em em mai thil mak em em mai mit la tak mai hian a veng tlat mai a, chu chuan rohlu zawngtute chu rohlu awm lohna lamah a hruai peng daih zel thin niin an sawi a, amaherawhchu mi tuin emaw fancy te chhar chuan chu hnim chakhat Mizoin a ka chat kan tih mai. Dawi lam thil chuta awm chuan a chhartu rohlu awmna hmunah a hruai thleng ta thin a. Chu bakah Fancy chuan intihboh theihna pe bawk thinin an sawi a. UK folklore ah pawh Will of the Wisps tih hi a awm nual mai. Mahse, thlarau sual tak leh mihringte chhiatna duhtu niin an ngai thung a. Welsh folklore ah erawh light thlawk ho chu fairy fire a ni a, goblin chimawm tak a puka an tih mai chuan fairy fire chu a keng a. Khualzin mahni kal te chu a hruai bo thin in an sawi. Chutianga khualzin ten chirh hmunah puka an zui chuan a enna ti thi daih thin a, khualzin te chuan kawng hmu thei lovin kalna lam tur an hre tawh lova an bo ta thin a ni. Puka chu Fairy family tho Fairy family mi tho niin Twilight Tech an tih zinga pakhat a ni a, Welsh thawnthuah chuan light thlawk hian khaw chhunga thihna thleng tura entir niin an ngai thung thin a. Hetiang Willow the Wisp ang deuh hi a awm ve leh bawk a, chu chu Pixie Light tiin an sawi a, khualzin hruai bo ching tak tho an ni a, poltergeist angin a riva maksak tak an siam thei bawk a ni. Pixie light thlawk awmna reng rengah chuan lamben light pawh hmuh tel a ni ve zel thin a, lamben light hi chu thlan veng tlat tu nia ngaih a ni a, Cornish folklore ah erawh chuan Pixie light leh Cold Pixie hmuh rual an ni zel thin a, Cold Pixie chu fairy chi khat Pixie a ni a, sakawr pianzia ang a ni a, sakawr dang ho chu sakawr hramin a hram khum a, a hnawt darh vek thin a ni. Guernsey folklore ah chuan light chu. Rolling fire a ni a, thlarau bo anga ngaih a ni a, thlarau to palh hlauh chuan tradition ah chuan tih dan tur pahnih a awm a, lukhum emaw coat emaw a letling a dah vat tur a ni a, a pahnihna ah chuan chemte hriang lam chung lam hawi tirin leiah dah vat tur a ni, chu chuan thlarau a dang tlat thin in an ngai a. Scottish Highland ah chuan Will o' the Wisps tih hi Spunky tiin an sawi a, Link Boy angin a inlar a, Link Boy awmzia chu mipa naupangin hmeichhe ra keng a, chu chuan ke kal te kawng a en a, mahse chu chuan beisei let a neih thin a ni. Will o' the Wisps ang hi Asia khawmual lamah chuan Aleya an ti a, chirh leh dum hmunah eng thlawk Bengali hovin an hmu thin a, West Bengal leh Bangladesh ah sangha mantuten an hmu ngun thin hle mai a. He Mars light thlawhna piangah hian Mars gas apparitions an hmu tel zel a, chu chuan sangha mantute a ti thla bar thin hle niin an sawi a. Mi thenkhat rin danah chuan tun hma lama sangha mantu thi ta te thlarau a ni a, tun hnuah sangha mantu thenkhat chirh hmunah hruaiin a kal bopui thin a ni. Tin. Chirbati ghost light a awm leh a, Chirbati or Chair bati tih pawhin an spell bawk thin a, Benny Glassland-a dum hmunah an hmu thin a, tun thleng hian eng thil nge tih chiang taka hrilhfiah theih an awm lo va, chu bakah Gujarat state-a Kutch district huam chhung Indo-Pakistan bula Ren of Kutch-ah pawh hmuh thin a ni a, eng an hmuh chu changin boruaka a ngaiah a awm reng a, a changin an thlawk sawn thin a. Chutiang chiah chu Japanese folklore ah pawh a lo awm ve leh nual nghe nghe. Hitodama te, Hinotama te, Aburagei te, Kyomonbi te, Isionobi te chung light thlawk ho reng reng chu Balls of Flame tih leh Balls of Light tih ten an sawi mai thin a. Chutih lai chuan thlanmualah an hmu deuh ber thin a, mahse Japan ram hmun dang dangah te pawh hmuh a ni thin tho bawk a ni. South America lamah pawh Willow the Wisps hi a lar hle mai a, Brazil, Argentina, Venezuela leh Uruguay folklore ah te hmuh tur a tam hle a ni. Boia Tata tih hi Brazilian hoina Willow the Wisps an sawi nen khan thuhmun tho a ni a, Boi Tata, Bai Tata, Batata, Bitata, Batatao, Bia Tata, Boi Guachu, Boi Tata leh. Embai Tata tih ten an sawi bawk thin a, Bawi Tata tih chu Old Tupi language atanga lo chhuak a ni a, awmzia chu Fiery Serpent tihna a ni a, a mita al en nasat em avangin chhunah khua hmu thei lo va, zanah erawh engkim a hmu thei vek thung. Thawnthu atanga lan danin Bawi Tata chu rulpui lian tak a ni a, tuilet nasa tak atanga dam chhuak kha niin an sawi a. Bawigua chu Cape Anaconda chuan tuilet zuah A puk a chhuahsan a, zan a lo niin lovah ramsa leh saruang ei tur a zawng a, a chaw duh ber chu mitmu ni. Mitmu a inhnem tawh em avangin mitmu ei tawh ho zawng zawnga eng awm te chu a insawr bing a, chu chuan a mit chu a tial eng pup mai thin a. Argentina leh Uruguay ah chuan Will o the Wisps phenomenon hi Luz Mala tiin an sawi ve leh a, khawte deuh hlek thingtlang khuaah an hmu deuh ber thin a, lei atanga hniam te Inches tlem te leka sangah mei alh a thlawk eng vu vu thin a ni. North America lamah pawh hetiang light thlawk hi hmuh ni ve theuh va, Mexico folklore ah pawh chi hnih lai a awm a, pakhat chu Brujas tih a ni a, thawnthu ah chuan Will o the Wisps hi dawi thiam a ni a, hetiang light ah hian inti chang ta a ni. A chhan erawh Hmun hrang hranga an thawnthu a zirin a danglam ve leh zel thung a, thenkhat sawi danah chuan light thlawhna zawnah rangkachak inphum ru a awm thin a, chumi zawng hmu thei tur chuan naupang ho tanpuina a ngai a. Heta light kan sawi bik hi chu a hmingah Luces del Dinero, pawisa eng tihna emaw Luces del Tesoro, Ro dahkhawm eng tihna te a ni a, Massachusetts-a chhir hmun pawh saw Bridgewater Triangle tih a ni a, Ghostly Orbs of Light an tih mai chu an hmu fo mai a, thil mak ve tak pawh a ni. Australia rama hmuh thin chu Min Min Light an ti ve leh a, Australia rama hmun kilkhawr ber. Australia rama hmun kilkhawr berah hmuh a ni thin a ni. A hrilhfiahna, Italian physicist Alessandro Volta khan kum 1776 ah methane a hmu chhuak a, chumi kum chuan eng thlawk Ignis Fatuus chu scientifically in a hrilhfiah a han tum a. Chu chu eng thlawk hrilhfiah tumna hmasa ber a ni a, natural electrical phenomena kawl phe ang leh chirhdum hmuna gas awm hi an indek a, chu chuan eng ignis fatuus a siam ta a. He hrilhfiahna hi British polymath Joseph Priestley chuan a experiment hrang hrangah leh boruak a zirchianna atangin a support ve leh hle mai a, tin French physicist Pierre Bartholdi de Saint-Lazare pawhin a support hle bawk a. Chutia ngaihruatna rin dan an sawi chu critics tam takin an pawm lo hle a, a chhan chu eng alh maksak tak tak tih te, alh reng sia lumna awm bawk si lo tih te, va kal hnaih ve leh bo leh ta daih zel thin a nihna te chuan Alessandro Volta hrilhfiahna chu a tlak hniam tir daih thung a ni. Leicester University-a British geologist Alan A. Mills chuan a finfiah nan 1980 khan laboratory-ah ignis fatuus eng thlawk ang chi siam a tum a, phosphine leh natural gas chawhpawlhin chhum eng pup mai, mahse dai tlat bawk si chu a siam chhuak thei a. Chu eng rawng chu hring a ni a, mahse rimna tak a nei thung. Amaherawhchu, He experiment atanga Ignis Fatuus a siam chhuah leh a taka Ignis Fatuus hmutute hmuh dan a inmil leh thei tlat lo va, mei alh vawt hi naturally a a awm thei leh thei lo hi tuman an hre lo va, mahse compound tam tak chuan cold flames an siam chhuak a, chu erawh chirh leh dum hmun atanga insiam ni lovin rannung thi tawih tawh atanga insiam a ni thung tlat lawi si a. Kum 28 khan Italian chemist pahnih Luigi Garlaschelli leh Paolo Bossetti ten Mills-a experiment ang khan experiment an han nei ve leh a, phosphine leh air leh nitrogen chawhbawlhin eng dai tak chu an siam chhuak ve leh thei ta tlat mai le. A en dan chu hring deuh hlek mah se, Garlaschelli leh Bossetti te chuan low light condition-ah mihring mit hian rawng a thliar lutuk thei lo thin niin an sawi a, Garlaschelli leh Bossetti te chuan Mills-a experiment Mills-a experiment lo neih tawh kha an pawm ta thlap a, eng thlawk hrilhfiahna dik tak nen an ngai nghal hmiah mai bawk. He eng hi eng thil nge a nih tak ang le? Hrilhfiahna hrang hrang te lah chu ngaihruatna mai a ni bawk si a, theory mai ni lova eng thil chiah nge an nih tih kan mithiam ten chiang tawk taka an hriat hun tur chu engtik hun tak ni ang maw?